Tlirtute chibele vekule holetun ruma chuan kumin kumsang ni som ni palian ti chua absolution ti chu kan thlir ho vele donani papakhat thak anti mai chu a in lu lama chu ron kalmeka thak chu ko puya mafia boss thilti thei ber thachang dol tu ania reilote a boss ne na train phone call dong hal sagazur ne na chuan chi avalla turin na laun tia chung sanga zuar ho chu midang laka an ven hima wangin an laka chuan chi an la thin ani ani po chu akal ngal mai ma se tun trunga chuan thak chu ama mai nani lova an boss fa pa kail chu haron tel vetlat mai sanga zuar te na in dor lai chuan thak chuan kail ne na chuan ati dan tur dik tak chu a hrila ti dan tur dik tak a an ti lo ani chuan midang ta chu an ti hel mai don ti thak chuan a hrechiang em si te chuan sangha zuar hna na tang chuan chia an duang chu han la te chuan thak le kail te chu mafia headquarter lama chuan an let le ta ni te chuan kail pa hna na chuan an poisa te chu hlan turin an kal ngala headquarter chu han thlenga chuta chuan mafia ho tu pa Charlie chu lom thak chuan Charlie chu advice apia kail chu thila chuan inrol tam lo se adu ti a hril a boss ne na chuan afa pa chu mafia nu na nung tur chuan atling tok lo niin na hrilani a boss po chuan kail chu lawyer ni tura du tu chu halo soi ve mai boka ma se kail chuan apa du dan chu a zom lo wa a chan po apa anga mafia boss ni chu adu ve atini apa ten ha to dan chu angai siang le maya apa ten un dan anga nun chu a chak ve tlat mai chumin hurei lo te a chuan thak chuan alu chena chu ron chuak le ti Charlie hne na chu na hrila Charlie chu na hai tu de wangin doctor hne na kal turin na ti zui ikum te lo tam ve to a doctor hne na kal vet huila thang hatia ani po chu headquarter tang chun chukin doctor pan tamai lo chuan hun danga chu na kala akal nam hun chu boxing gym ni in chulai chuan boxing a practice train ani content lai tanga akal thin na ri wangin chulai an kosle midang tenen chu nei nel ema an kos chuan chulai chuan zirlai tharlan tak mai anei thule thak nen chuan inspiring se du thu chu lo soya thak po chuan lo pom ve mai in ti chuan inspiring ta ni tuna chuan a kumte lo upa ve ta a ma ang chu ni to hau lo maya a that lai hun angot chu ni to lo tuna chuan zirlai tharlam po chuan a hne don ti tamai chuin huwa chuan thak chu night club lama chuan a kal le ta chu tia zu lo in lai chuan a pia dewa chuan me chiale mi pa hi han lo in nial meka anin deu wang chuan an ni chu pan pein klapa chuan how to lo turin awangena ami pa zok chu palian zet mai ni in ani chuan thak chu lo chowin anin sul ta ma se thak chu la hne lo hle klapa tanga a chuan huwa chuan thak chu a in nial zinga mi ena chuan ron pan ta a min chu ana ni thule thak chu a ina hrui ho tura du thu hrila a khong ai deu wang chuan thak po chuan re mati ve mai ana in an watlen chuan ani chuan in tur da chu ha pe a ti chuan an pan hi chuan zu ta chu in dun in chu tia zuan in duna an ti dun nuwa chuan an mudun taringot mai ni chumin nuwa chuan thak chuan ana hne na chuan ibial palhui kha aron kal le mayanga ha han ti te a ma se na chun aron kalarin lo thu a soi a chan po anin then na harei to le mai sia ama anin nial na chan po kha engdang ni lovin aba thin wangai na haw ni in ena chun a soi ani thak po chuan nuwa mati ta dewa chumin nuwa chuan an pani chuan an mudun le ta ni atu ka chuan thak chu chari chun ron belea an area chunga chuan doctor thar hian clinic ron honga ani hne na chuan protection money vadi man turin apu chuan ron tira an area chunga sumdong zong chu manli fi choi turin ani chuan adua mafia ho chu chulai chuan an lal ema sumdong te chuan an hlau hle ani manli fi choi lo te chu an sumdong na an ti chit sak vek mai train reilo te ani po chu clinic a thleng hal maya doctor hne na chuan poisa chu hawadil ngal chuti doctor mu lai chuan alu chena chu ha re chu ka doctor hne na chuan a en tir zui ta hala
Mase doktor chuan an man ruate chu a that tok lo wangin specialist a kal turin ani chu advice lo pe a tak po chuan a thuron chu zom ve mai in an pia dewa specialist a chuan a kal ve ta halani tichul specialist chuan anat na te chu halowen chinga tak chuan nat na thalo zet mai CTE chu halo ve reng mai lo ni chu na chu insual thin hoin an tuar thin ti doktor chuan a soya thluk lama harsat na ni in a thluka chuan hliam a awmani atira chuan thak chuan a awm ve rengin a hria a chan po an insul na sain a hna chuan a kentel ani miau si doktor hmena chuan ti dam thei ani angem ti na zota mase doktor chuan tundin hmuna chuan enkol na a awm lo teu lo ti doktor chuan city tuar mi za zela som go poko chu handam chuak lo ti a soya thak chu hritlang ngal roin thlathum bak dam na hun anei to lo ti a hril doktor chuan pathian lam hnaya thilmak be sei mai turin atita anu pile fa te po achan chin chu hril vek turin a lo ti thi mai turain buat sai turin ati ani ber mai thlathum bak dam na hun anei to lo ti a hril bok sia ril ru chu ha buai ta le mai thak chu hangoi ta wang mai thlathum bak dam na hun anei to lo chu ni si angai tu na po a buai ta map mai ni in lampana ho lai chuan tuifin riat kama chuan a han chol te a asilai chu la chukin a han muam te a in ka hluma tum lai chuan mechena pam pakhat hian aron mutlat mai ti wa hmua chuti in ti hluma tum lai midang in an hmu chu adu lo hle no pangte hmu ta kha chuan fanua nei ti po chu a hrechuga a fanu nen chuan huneng ma chen chu anin beto lo ani a thil thalo ti tum po chu a thul tangenge a atuka afanu mutura kal chu hari ru ngal atuka chuan afanu daisy teina chuna vakal tangenge a huneng ma chen afanu chu atlo to lo wangin afanu hena chuan ngai dam ma handil te daisy chuan deu so ti tak mai chian engti zieron kal nge ani zota he khovela hian fanu anei ti po hrelo ni om takin huneng ma chen chu halo khosatowa afanu inangei po chu a om hli ani ain biak dana tang chuan ain lai chin na chu a thatok lo hle mai ti por hriat maya thakanu pui thi nu tang phei chuan anin kar chu a thalo le zulani a chan po daisy chuan anu thi na chuan apa chu in rol vet latin a hria apa chu mafia chuan telvelo sela chu anu chu hala dam maringani chumi nuwa chuan thak chuan a fanu hne na chuan a chung changa thilpoi mo tak mai soi pui tur a nei thu a soya daisy chu zanre ei pui turin Italian restaurant a ni nuwa local turin angena chuta chuan a soidun pui du chu a soi pui don ti a hril chutin loin biak lai chuan daisy fapa middle school zir lai chu haron honga thak chuan a tupa chu a voi khat mu na ring he chumi zan chuan thak chu mo hilin amumanga chuan a pa lo hmua amumanga chuan long te takte ai hian chuangin tuipui lai tak maya an lo oma abula chuan a pa chu lo om vein thak chuan khoya ngen kal don ti zota apa chuan mun moi taka thak chu hroi don thu a lo hril reilo te a thak chu ron harin amumang chu hangai tu rawa huna nei tlem to ji chu a hriat chua pha oi mai nei atuka chuan thak chu ena nen parkan leng duna tuna chuan ena chu thakabula chuan nuam ti takin na khosa ena chuan in nei te po abe seida ut hial mai ani thak po chuan ena chu atuka Italian restaurant a zanre pui tur chu na som zuya an zanre pui tur chu afanu daisy ani thu po a hril vek ngal mai chu thu a hriat chuan ena chu lom em a thaka fanu muna hun rem cha nei chu halom em mai ani chumi chon hulama chuan charlie chuan thak chu ti tura pelea truck manga bungrua deliver turin natia ava pek tur chu Alex nin tuntruma chuan thak chu ama mai nani lova abula chuan abos wapa kail chu hatel ve he chutia motoran chuan lai chuan thak chuan kail hna engen phurti na zota mase kail chuan a hriat big lo thuina lo chang charlie chuan hona phal lo ti soiboka chutiangan boss berit hona phal lo chuan thak bo chuan hriat zui zai rel big talawani ti chuan an kalta zela reivak lo chuan Alexa om na mun chun thleng ta
Chulaya chuan an thil phur te chu han hong dar ta an motora chuan hmeichhe tam tak mai an lo phura chung ho chu no chi zorna hmuna hral tura zorte han nia Alexa chuan no chi zorna hmun nein chuta chuan tiluina in no chi an zor tir don ani an zinga hmeichhe pakhat samkir chu motora chun ron lonin thak nena chun tran pui turin angena ma se thak chuan tran pui chak view ma sila ata tran pui rem silo chumi zan chuan thak chuan mu manga nei le peka apa nen chuan long te lo chungin tui pui zau taka chuan an lo om le chutia pa nen an lo om lai chuan a hma a an hmeichhe phur samkir nu bok kha tui atang chuan ron chuang nol maya chinu chuan thak chu tran pui turin angen lom lom mai chuta apa chu ron tong chukin apa chuan thak chu hmeichhe chu chan chuak tur chuan atita relo te a thak chu ron har chukin amu mang te chu ha hre chuka chu nu samkir chu chan chu nge du ta ne ahun la chu ha liam zel mai boxi ahun kalto a thil sual ti te chu thil tra thung ru la tuma ti chuna tu zinga chuan thak chu Alexa nena anot chi zor na hmuna chuan ava panta an hena chuan hmeichhe dor turangin nava in soya Alex po chuan a thin tra anga lo ngain a hmeichhe du zong tlang turin hmeichhe tam tak chu a en tira a hma a hmeichhe mu samkir po kha haron tel ve heng he te chuan thak chuan hmeichhe samkir chu thlangin private room lama chuan a hruai tang hala in chunga lu nuwa chuan thak chuan aril ruput dan mang nik tak chu nu hena chuan a hril ta ne Alexa la katang chuan chan chu atum ti a soya ma se chu nu chuan a chan chu thei arin lo thule a chan chu du ni chuan Alexa hena dollar sing ni apek photanga yang ti na hrila poisa lo chuan a tlan chuak thei don lo ni na ngai ani chuti ti chuan chu nu po chu dor chun zom ta lo chuan thak chu in lama chuan a hole ta dollar sing ni chu engtin mo tak nei zaya rel in lampana ho lai chuan Charlie chuan ani chu ron bia puithiam nena protection fee va khon turin na ron tile ta ani na dik taka chuan chu puithiam pa ngai ni lovin drug dealer ania puithiam ani na chu alem chan na mai mai ani ti chuan thak chu puithiam om na chuan a kalta puithiam chuan atrak chu kong sira chuan alo da tak chuan chuan thak chu rutin poisa chu hawadila puithiam chuan a hnial polo hnial lem lovin poisa chu ape ve ngal mai ma se puithiam chu motor tanga a chu chuan tu te mo chuan ani chuan ron kap lum tamaya thak chuan ram taka chein an ni ho chu a be ngala pahni chu a tha nuwa pakhat chu a zuwa chupa chu ala dammio wangin zona zo tranta engtizia ni ho chuan beta phut mai nge an ni zota puithiam chu engwanga kap lum nge an nia tuin nge ron tir ti te zo thuai mai chupa chu a in puang lo thei talowa an target dik tak chu ama zok chu ni thule an ti su lawanga puithiam chu an ka hlum thu ron puang ta an mani ron tir tu chu palian tak mai ani thule a ngonga mai mom ta tu an ei thu soya a thu hriat chuan a thawna ema wangin an headquarter lama khal ngal wat tatuma Charlie hena thil thleng chu report thuai du ni headquarter thlen chuan a pun hena chun poisa chu pein thil thlen dan chu chang chu a hril ta veka an mani ron be tu te chu tu dang ni lovin Charlie sum don na a el puite an ni nge rin thu soya an area chu aron chu pui ve nia angai thu thak chuan Charlie hena chun a hril ani Charlie chuan thak nena chuan thil thlen dan chu kalo zir chiang nge tuna chuan ina lova hola lova chol phot mai ro atite te a thak po chu in lama chuan hoin chumin huwa chuan ena te in lama chuan avakala zanre ei pui tur chuan avasoma Italian restaurant lama chuan an kaldon ani alama deu wang chuan ena chuan huneng wa chen chu chulai chuan la om ria tu a chan po thak chu angai em a abula han mutle chu cha kani reife a han mutle nuwa chuan an man to boka wangin restaurant lampan tur chuan an kalta restaurant an thlen chuan thak le na te chuan tui an ordara a chan po dei ji chura thlen lo wangin a lo nga du wangani darkar khat zetaliam nuwa po chuan dei ji chu ron thleng lowa chutia tui ringot ordara chulai om chu restaurant nei tu te chuan an phal lo wang chuan an ni chu kalson to turin a ron tia thak chu a thinari me ma chuti lai chuan waiter po chu an lama chuan a ron kal non le
thak chu athin rim ma se na chu na lo thlem thuya se thak chu athin rim mala bang thei chung lo atu jin khu lo war chuan thaka kongkhar chu tuima hian aron kika thak chu lo lamu hilin aron ti har chiang khermai kongkhar awa hon chuan tu dang ni loina fanu dei ji chu lo nia a fanu chu mu vele chun eng wanga Italian restaurant a chuan zanri ei tura local lo nge ani zot ngala dei ji chuan a in chu a sona wangin bungrot hir a boi hle thu a soya a in masa chu chen atlak nei to lo war riat wangin in sona du lo ni zanri ei na a soi tur te chu eng thu nge ni tin dei ji chu na zota eng thil poi mo nge ni tin a zot ma se thak chuan a nat na chu a fanu chu hril le lo mai tha zok in a hria dei ji hna chuan chung ko hun man ka du ve mai mai ania tin a thil soi tum te chu a thup le ta zok ane a chan po a fanu chu atima ang lu tukang ti hlawa ani chuan ama to ka harsan na tam takanei ve ti hriat puisi reifen in biak nuwa chuan dei ji chuan in lama ti turala nei wangin apa chu hatla chu minute chon lama chuan thak chuan dei ji te chu anin thara chu na vatlo afa pa le tu pa te chu vapui tuma vakallania amero chu han ni chuan an ti tur te chu han lo ti zo vek to si ti turom tak lawa chuan thak chu atu pa nen chuan an ti tamai maya chumi zan chuan thak chu amuthil line alu chena chu na ron ti boile tatlat mai ni dangaya alu chu nat ema wang chuan nuam lo ati ta hle maya atur zo tangang lo ani bathroom a chuan aluna chu aziom thei be sin a han lut le ringwata chutia bathroom a om lai chuan meiche pakhat samkir a chan chu thei lo kha hangai tu chuka dollar sing ni entin nge nei theang ti chu ngai tu le ta chuwang chuan thak chuan charle chu vabieka poisa pu ka dil ta ne an headquarter a thlen vele chuan thak chuan thilom dan chu soi ngala a thil du te po soi vek mai charlie hena chuan dollar sing ni min puk tirla ka thlatin lo rai ni kat mai don nia tia ma se charlie chuan arin lo tak main an hena tang chuan lo ala thei to don lo ti lo hrila alo upat ve ta ka wangin reilo te a kail chuan ani chu thlak dong tia hril ngal chu thu a ria chuan thak chu makti nei na khata halung oi lo hle bok anni chuan an chhor du to lo ni ti chu hrethiama thak chuan charlie hena chuan kumsom tum chuang itan rinom takin ka thoka kanun pum pui ka hlana chu chuan itlakai omzia nei mi alo ani mo hantia charlie chuan tuna chuan ka ta ni thor tlak to lova i hu chol a hun ve to ani in lama lo omla i hun le ni te lo wa chhir liam veng che ha ti ringota chutin in biak zo nuwa chuan thak chuan headquarter lam chu chu san zai rer ve ta anni chuan an mamo to lo thu an soi box si thinrim fe mai chuan thak chu pon lama chu tur chuan kala charlie tha chang do tu thar chuan ani chugong khar lo hon sak chupang honga chuan thak chuan mai mom lian pui mai ta tu chu ham huwa chuwang chuan chupa chu a be inge angai a chan po ama tha tum tur khan anni tir tu chu a honga ta tu mai mom lian pui nei ani thu a soi ni kha thinrim set in room a chuan thak chu let le a ti chuan charlie le kal te chu a ma chon le ta thak chuan ama ti lum tura midang ron tir tu chu charlie ni ti chu hrethiam ve ta ne thak chu thinrim ema wang chuan kal chu kap lum mi maya ti chuan charlie chu an safe hong turina ti zui bok a chunga poisa om zong zong chu alak sak vek mai boka silaya tin mio wang chuan charlie chuan a pelo ngam silo ti chuan a poisa nei zong zong chu thak chu ha pe zo ta vek mai ni charlie chu thu tu ratin chulaya chuan kap lum zui hal boka chumin huwa chuan thak chuan a lawyer chu wa muta lawyer bula chuan poisa chu kengin thak chuan chung poisa te chu aduang in na semta chu lawyer a thian pa ni bok hna chuan deiji tan chuan in lei turin atia chu mai baga poisa te chu hun lo lakal le zel tura atana lo da tha turin ati bok chu mai baga deiji chuan poisa chu khoi tanga ane inge ti hrelo se adu thu a hril boka chumin huwa chuan thak chu enai na chuan kal zui avatlen chuan thak chuan ena chu bathroom a ni ko hrelo walo tluina va muwa ani chuan rui hlo alo tina satho hleka ni ko hrelovin alo chat thlader mai ni chuta thak chuan ani chu kai thoin khuma chuan a pomphea
abula chuan ngai dam dilin anin mu top han ber tur po ani mai thei ti soizui thak chuan poisa emaw zat chu abula chuan ada ani chu kalbota enala chu ni kor heloin ala om reng boxi chumin nuwa chuan thak chu Alexa no chi zor na hmuna chuan avakal ya Alexa hena tang chuan mechi sam kir kha vakhul chu atumani awatlen vele chuan dollar sing thum chu hapea mechi sam kir kha va hrui chu atum mase Alex chuan alo phal o zong lo mai thak nena chuan engtizia dollar sing khat laia pe chu nge ni te chu zota chu mai baga Alex chuan an har sana chu poisa chu ni lo thu soibok tichun Alex chuan thak chu mechi pin dana chu na hruaya chuta chuan chu sam kirnu chu halo boral reng to mai ani Alex chuan athina chan chu engdang nilovin ama dor thu chu a channel salutuka mi chenghai sa chi ania chuwang chuan chunu chuan a tur talo ni in Alex chuan a soi thak chu athina rim ta hle maya chuwang chuan Alex chu silai chuan tinin chu no chi zor namhuna me chi zong zong chu zalen vek turin atita chuti lai chuan Alex amile sa pakhat chuan anni chu ron bei atuma ma se thak chuan aron kal hnai ani chuan Alex chu ka pangti na vausi andin mun chu Alex chu na hriat thian awangin anau pakhat chu chulai chuan ron kal lo tur chuan athita chuta thak chuan no chi zor na hmuna me che om zong zong chu a au khoma tuna chuan an zalen to thu a hril ti chuan me che om zong zong chuan ron chuka Alex no chi zor na hmuna ti luina an chhor te chuan zalen na thar nein an pindan chu han ron chu santa sup sup mai nei a top bera ron chuak tur chuan thak chu mi pakhatin silai atin thu ron thrila thak chu narang theyang beran chu pa chu kap hlum zui ngal mase Alex chu ani chu lo bei phutin chemte chuna vit mol mol maya thak chu liam pui tuarin leya chu na tlu tareng mai Alex chuan thak chu ti hlumatum lai tak chuan silai ron puk thor maya me se pakhat chuan silai chu lain Alex chu ron kap hlum lo ni chunu chuan thak chu haron chan him ve ta chi mai thak chuan liam pui tur na saviu ma sela chunu chu arang theyang berat lan chuk turin atia chutin lo chuan Alex amile sate anon thlen bel don ti hril min som thum hnuwa chuan thak chu a in lu lama chuan a kala a pindana chuan ngoi rengin a thruwa a hliam tor chu ana hle mai si Alex chuan a thi hun chu alo thleng don hnai ta ni ti chu hrethiama a mai ro chu a hlim veng veng mai a thil sual ti to thin te chu tuna chuan thil thrai na thung rul ni na hria a chung rila chuan thlamuan na a nei ta veng veng mai a topa chuan thak bo chu ha boral ve ta ti chuan movie chu lo top ta ni thirtute a top thlelo thlir zo vai kaloma lo dam lo selula film dang nen mule thui kan tum do ne ya